he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel Thawnthu huanga hian mizo Thawnthu la si pasal tha love story te thrang te chi sang sang ba ka Naupang Thawnthu chi sang sang i namdang Naupang Thawnthu angte tam theng be ron ti chua ka tum don ani lo me tuna kan Thawnthu ngai thak le tur chu THIR THUK ti ani magic lar em hun lai ani a pitar doi thiam pakhat hian lel fapa chu ram hnuaya THIR THUK pakata hian atan tira chuta chuan kum tam takatang to a tu mai nan chan chuak si lowa vai kha chu lel fanu hi chulai ram hnuai thing hmuna chuan alo kala chutia akalvel chu konga bota apa in lama hole dan hreto si lo ni kwa lai chutia kalngai na hrelowa om lai chuan THIR THUK bul chu lo thleng ta hlol maya chu THIR THUK atang chuan o a hret atlat mai khoya tanga lo kal ngei nia khoya kal ngei tum aron ti tamaya nel fanu chuan kapalel rama tangin kalo kala tuna kong ka bowa hole ngei na ka hreto lo ani ti ina changa THIR THUK chunga tang chuan I hole theinan chuan ka puyang che chu po reilo te chungin ka thil du zonga min pui itiam chuan ke hi nang ai ro pui zok lel fapa ka nia nupuya nei che ka du ani atia nel fanu chuan a hlau khop maya engtin nge ka ti ta kang engtin nge THIR THUK te chu pasala ka nei theyang an tiril ruwa engpo ni se apa in an lal ina hole thwai du boxi ti chuan chu THIR THUK ne la chuan atiam ta a THIR THUK chuan a tha helai hian local le la chemte ron kengin he thira hian kwai ron siam donia atia ti chuan lel fanu hroi ho tu tur chuan mihring emoni thil engemoni a peta a lel fanu chuan enge ni a hrelo a hmu thei lova a tong box si lova ma se ni hni hnuah chuan lal in chu a thleng ta hlol maya an lo hmu chuan an lom em a lel pa chuan a fanu chu a kwa a fop mol maya ma se lel fanu chu angui hmel hle maya apa hnena chuan kapa du tak enge ka chunga thleng ti hi I hrelo ani THIR THUK kha chu hmulo pheila ina hian kalo ho to me lovang ma se let le a pasalata na nei turin THIR THUK chu ka tiam to ni a han tia chu thu hriat chuan lalpa chuan rap thla ka tilu tuk chu ni kho hrelovin atlu trepa a chan chu he lel fanu hi a fanei chhun ania chu ti chuan an pahnih chuan ti dan tur a ngei tua ta a ti chuan lel fanu aya changphut hertu fanu chu tir mai an rel thuta chu changphut hertu fanu chu nula hmel thatak mai ania ti chuan an hruai chhuaka chemte an pe boka awa thlen huna chu chemte chuan THIR THUK chu ziat turin an tia chu nula chu THIR THUK bul awa thlen chuan chemte chu la chhuakin a ziat tan ta a dar kar som hi pali chung te a ziata ma se danglam na om lo renga atu khwa lo war chuan THIR THUK chuan alan dan chuan khwa avar to ani mo aron tia nula chuan ke point ani to in ka hria kapa changphut herri po ka hre thei ani a han tia THIR THUK chuan chuti lel fanui ni lovin changphut hertu fanui ni mo va hole wang la lel fanu chu heta local ti rang che atia ti chuan changphut hertu fanu chu letin lel upato takle takhnena avakal ngala THIR THUK chuan lel fanu chawa du ani ti ava hrila lel pa chu hlau thong em maya nel fanu la atrap boka ma se vok vul tu fanu ala oma ani chu a hma mi ai point a hmel thazoka a kaldu nan rang ka chak an pe boka THIR THUK ne na lel fanu aya kal turin an ti le ta ani po chuan chulai hmuna an throi hnu chuan chu THIR THUK chu darkar somni pali aziat vela ma se enga ang chuang bik lo khwa lo war chuan THIR THUK atang chuan o hreta khwa var to ni mo aron tia nula chuan nia ani ngei don hi kapa vok lo samri po ka hria atia THIR THUK chuan chuti chulel fanu ni lovin vok vul tu fanu ini mo va ho vatla lel fanu chu ama ngei local turin hrilang che hei hi ka soilo kang a local lo ani chuan an ram chu themter te ka chuanga lung in tiang pakhat ma om lovang ati le a he thu lel fanu ina lo hriat chuan a trap na samaya ma se ti theidang om si lo a thu tiam chu a hlena ngai thlat si apa chi bei phota
chemte akin ram hnuaya thir thuk omna chu panta a thir thuk chu aziat ve tan ta a darkar ni aziat man tia chuan asir chu aziat pop thei ta a akwa chu a han bi chuan a chunga chuan lel fapa hmel thaber mai hi a hmuta rangka chakle lung hlu te a cheimoi kor a ha boka chuta lel fanu chuan thei top chuin thir thuk chu aziat le ta kwa po aziat zau tel tela atopa chuan lel fapa lo chhuah theina tur khopa zau aziat ta a ti chuan lel fapa chu lo chuak ta chuta lel fapa chuan kata ini ke po min chan chu awangin ita ka ni e kanupui ini ta atia a omna lel rama hruai ngal atuma ma se lel fanu chuan atop nan apa mu chu adila lel fapa chuan a phalta ma se thil pakhat chau wangin a phal saka chu avakal huna thumal pathum bak asoi turani lo chu mizo alo let le ngal turania ti chuan lel fanu chu a hota a ma se le apoi nge mei lel fanu chu tong du tak mai mi ani sia thumal pathum ai tam asoi ta tlak mai chu vela thir thuk chu abo ngala chu tilai hmun atanga lak po ni in hmun hlat tak dar thalang tlang le khandai hriam deuh omna hmun a chuan da bo ani ta ma sel fapa chu achunga atang to lo ani lel fanu chuan apa chu akal san ta poisa engemaw za ta pai tel boka ma se tam tham tak chu ani lem lova ti chuan ram hnuai thing hmun lam chu pan ta chuta thir thuk chu awa hmutalo azong na samaya ma se hmuzo box si lo ni ko chungat chu azong to a aril po atram to hle meya ti ngena po a hrelo a chan chu a ei tur paite a ei zo to sia tlai lo ni chuan thingkunga lona ran sa hlom tak laka a him theina chu thingkunga ria mai chu aril ru ka ni zan lai lo ni chuan ral khata thil eng hi awa hmuta e khai sota son kalila ka him jok de yang tiril ru chungin thingkung atanga chukin chulam chu panta in ter ote hi awa thlenga chu in chu hnim sang tak tak te chuan a hlia na sa hlea kongkhar ma chuan thing in tiang awm boka lel fanu chuan tuk vera tang chuan in chung lam chu an bia engma amulova ma se utrok thau tak tak ero chu a hmuwa dokan nal tak a buat sei achunga sahem min le wine te plate le no silver veka siam te an om boka chuta kongkhar chu vakika utrok thau ber chuan nula te le duam hadzel bein ka ko che hi hadzel bein ui te ro te wawak phela tunge wa ente han tia ti chuan utrok te ro te hian kongkhar chu ron honga alo lu vele utrok ho chuan an lo lawma thu turin an lo ti pa chuan khoi atanga lo kal nge nia khoi lama kal tum nge ni an lo tia lel fanu chuan a thil ton zong zong baka thuwa oi lova thumal pathum chu manga alo mang lova alo tong tam wanga thir thuk abo tak dei thu te chu asoya chu mai ni lovin lal fapa po abo dei awangin ama zong turin tlang le phai zong zong a kalatum thu te po ashila utrok thau tak chuan nula te le duam hadzal bein ka ko che hi hadzal bein ui te takte vak phela ka bom ro pui khamin walak te atia utrok te ro te chu kalin bom aron ken saka lel fanu chu ei tu le in tur ten pe a amuna tur khum moi tak silk le velvet a siama an mutira tui takin amuta a tu khwa lo war chuan lo thova utrok upato tak hian bom ro pui taka tang chuan hriau pathum ron thorin nula chu apea dar thalang tlang te alon liamanga ewangin athil pek chu atangkai veu tur thu te hrila chu baka ngun hnam pathum hriam tak tak le tui pui ro pui takte akal tlang angai don boka hengte hi ipel thei chuan hilal fapadu tak chu I hmu theiang atia chu utrok chuan thil dang uluk taka anei tur leila ina huil le khokher pathum a petel boka henga thil pek donte keng hian lal fanu chu a chuak ta a dar thalang tlang nal tak chu thleng ta a chuta a hriau te chu la chuakin a then a ke hnung lama a then a ke hmalama a vit bura ti chuan a kal tlang thei ta a ral le lama thleng hnu chuan a hriau te chu thuk ruwa a kal le zela ngun hnam hriam tak tak omna a thleng le ta a chuta a leile na hul chu ala chuaka chu ngun hnam hriam tak tak te chu lirin a kal pel thei ta chumi hnuwa
lui lian taka thleng le a lui chu a han kan le a chumi hnu chuan castle ro pui tak mai hi thleng ta chuta chuan nula re thei tak ani thu le in hlawna adu thu avasoya an chia hlawa an lak nge be sei hle ni ti te asoya helaya om adu chan chu utrok khan lel fapa chu helaya hian a om thu a hril wang ania hlaw tlem te neya an chawka a thaw dawn awang chuan a lawm khop mai a heti lai hian lel fapa chuan lel fanu chu a thi to ani nge ringa chu wang chuan a bula nula dang pakhat hi a oma chu nu chu anu pui ni turin an lo tia chu chuan chawka nula khongai thlak tak chu ati lungai em mai ni tlaya thleng te sil zo hnu chuan le ati tur zong zong te ti zo hnu chuan ai te zena khokher pathum utrokin a pek te chu a khoi fuwa pakhat chu se ke in e tuma ma se a chunga chuan suang to phak pa ka moi kor fol hi lo oma a moi em wang chuan mo nu tur chuan en a ron dila le saka dil ba ka chawka hna thok mai tan chuan a thama ma ni atia ma se chawka thok nula chuan chu tiang zong in a ngai ve lo hral chu a lo phal lova ma se a pek chu phala chu mo nu tur chuan a thil du pakhat ati hlawtling sak emo a phal sak chawin ania chu zan khat mo pa khum pindan pona zam pher pha amut a phal chawin chu nu chuan rem atia a chan chu tia ang renga kormoi chu ala hmu ngai lo wang ania ti chuan tlai lo ni chuan lel fa pahnena chuan chawka thoknula mol deuh sawn zana i butna pindan pona zam pher pha sawn muta duwa avatia lel fa pa chuan poi ti lo chuan ke point poi ka ti lo alo tia ma se anu pui tur chuan a wine in tura butna hlo apol saka alo mutui ta em eng mai na ti har zo lo ani zan khat chuan lel fanu chu zan khoi lel fanu chu trapa ram hnuai tangin ka chhuah che a thir thuk atangin ka chhuah che a nangma zongin dar thalang tlang ka ron kal tlanga khandai hriam pathum le tuilian tak tak nen tuna ka hmuta cha min the theilo em ni atia lel fapa chu a har theilo atuk tlai chuan engkim asil fai zo hnu chuan a khokher panina chu a se ke le a chunga chuan a hma ai po moi zo kor hi lo oma mo nu tur chuan le a dil le ta a nula chuan le chu a phal lo le a aya a pasal tur mut ta pindan pona ria chu a dil le a hma ang bokin chu nu chuan lel fapa chu mut na hlo a waina a pol sak le a lel fapa chu mutui le ta em mai a lel fanu chu pindan pona chuan a trap le a thingmun atang le thir thuk atangin ka chan chuak che a dar thalang tlang le tuipui te le khandei hriam pathum po ka ron kal tlang to a nang le in ka thil soi po isha thei si lo atia tlai voi thumna chuan a khokher pathum na chu se ke le a chunga chuan kormoi em mai rangka chak rong ang mai lang chu al chuak le a chu phei chu nula chuan leatan adil ngor em mai a voi thumna lel fa papin dan pona mu chu adil le ta ma se hemi tumi chuan lel fa pa chu alo fim khura awain chu in lovin ada a zana chuan lel fanu chu aron trap le a thingmun atang le thir thuk atangin ka chan chuak che a nangma zongin dar thalang tlang khandei hriam pathum le tuipui ka ron pal tlang le a ati vel le lel fa pa chu lo zuang thovin hei chu a hmangei dik tak khani kata nia ke po ataka ni tin anupui nei tum chu anei lo tur thu asoya chu mi zan vek chuan sakor tolai lira lel fanu chu a chhuah pui ta tuipui chuan kana a leilai na huila chuan thuin khandei hriam pathum te chu an kana dar thalang tlang chu hriau pathum vit burin an ra chana an siam zela topa chuan inte takte thleng ta ma sen lu vele chu inte takte chu castle ro pui em a lo changta utrok te chu lel fanu an lo changa an zawai chuan lel fanu tak tak vek an nia hlim takin an lo lawma chuta chuan an in nei ta chu castle chuan an om ta lel fanu pa lel fanu pa lel in ai na lian jok fe chu ti lai chuan lel putar chuan a fanu nei chun chu achane motin na sak takin a suna ti chuan ani chu an castle lama an hruai ve ta chu ta chin chu lelram pakhat ni lovin lelram pahnih an lo nei ta an dam chung zon chuan hlim takin an om ta ani top le ta